Zamzu Production YouTube channel clear tute in sawa in chibai kan book acheu Springdale Academy at Hiltheng zirtir tu in naupang avuak wanga naupang nule palungoi lavin thu boy an theluta school headmaster assistant headmaster chu police in la in district zela anda ti thu kan post a thilthen dan chiang taka hriat a harsata wangin kan hriat china film khur takin thu zaiza takin kan han soi ve thin kha ani a thil engemo athlenin side ele side bilam tarlan tel hi athathina pulian sang zuala hremtok no pangpa naw mi million sang pui chu aron tong chuak veta thu kan hriat danin no pang chhungte hian thiam thu soipo antum lem lo ni omin an soya ma se thil omzia han soifia ve shrim atha e tia wangin he thu hi anaw hian aron au chu puita ni oma soyani ngai tuana kan siam thiam nan he thu zia khi han tar lang lok ila tun naya Springdale Academy zotlang champaya thil thleng chungchanga thilom dam dik tak han Thailand ve kadua kau in engma soi aphal awang le thu dik chu alo lang chuak mayang atia wangin ngoi rengin rilruna emin social media miten kau te nu pa le an fanu no pangkum som palimi lek an tong kama du toka an ngai sahi kan lo thira ma se anasa zo zai lutuka thil ni dan dik takhi ka soi lo thei lovani Zirlai ninga khan an fanu chu Springdale Academy an sar pakatin don fo paya wangin among tama na takin avua alo ho chuan avual tu ta thutpo athu thei lova atuka chuan aron duk vek boka anule pate anril ru ana hle a avatu sar chu anbia thatakin anin be felemo anti lain Zirlai niriat khan principal hawin no pangdang anvuak te thei hai le fangma paya wang anvuak nen an ko chuaka mas peltirin zirtir tudang te nena an mel chin che turin anti a hei hi no pangtan aza thlak zia le athlabar thlak zia tur chu kan hrethiam theyome heng zong hi don fo pai wang chuin ani chu don fo pai awang ringwata na taka an lo vua hi kan hrethiam lo tak zeta zirtir tu mi pale ngalin mei cheno pang nula ve wai to amonga tak mai alo vua hian mei chi ani na anga azomna atibor bang kan ti a kan dem tak zet ani dan point corporal punishment no pang kuthak le rilru ti shom hi zirna in renga akhap bur ti po kan hriat at tha ome ti chuan ka ute nu pa chuan principal an phona don fo pa hi khap ani em ti in an zota principal chuan phal ani thu alo soile boxi a chu mi omzia chuan kan fanu chu pai an phal reng don fo apai wangin an hrema na takin amonga vuale duk churin an lo vua a melte an lo chin chi ani chu enge a omzia engwanga vuange an ni tak kan chung kwa pumpui hi kan ril ru ana ema an vuak chan kha an phal reng thil lo ni reng boxia chuti chungpo chuan in thiam lo na ommi aloin an la chin chi a kan chung ten in soirem tuma principal han biak poin principal chuan kan la ti zel don alo ti boxi a ti chuan ka utenu paril runa chuan hetianga chan mumal omlawa no pangchunga kuthak ani to lo nan le no pangte omla te ti borbana to lo nan FIR an theluta ani tuna karon soi chua chan hi school lam thu chua thil om dan chiang takin anjia kil kel silowa thu hre chiang lo tam takin nasa takin ka ute chung kwa an soi chia an fanu no pangte chu no pang sual om thadu lo moral thalawangin an than tira kan reluna dan tur hi lo ngai tu ve chin te u in fateni se ngoi reng har in ti ve karing ina alam live video a insta a post ve te an lo the dara an lo body semin an lo trola sem ema kum som pali chau ani khongai takin lo in sum ram te u thil ti suala an puan vuak chan kha don fo pai wang chau ania chu po chu an schoolina pai an phal ani le ngal chu wangin don fo pa hi thil sual tak dem ngoi a in ngai ani lo chuan kan fanu hi lo soi che to lo ram turin kan nge na cheu
naupang fel tak zai thiam lam thiam zoi oi le kha po ti thei tak ania naupang sual le om thadu lo ani lo ania he thu hi mi million sang pui ziak ani ole ke ni zamzu production lam chuan he thil thlenga hian chu ani ani lo ve ti lam engma soi kan tum lova thilom dan thil thlen dan te kan ngai tu thiam theinan kan han soi ve mai zok ani